Friendship Day. Mizo dictionary ron na sadber ti a soithei JF dictionary chuan sap chong thumal friendship hi in kom ngei na in ṭhian na ti in a hrilhfia ṭhian that na in kara emotion thin lung vei dan le feeling hriat na in ṭhian na in a kentel hi thil hriat thiam harsa tak ani a ṭhian tha tong te tan chauh a hriat thiam thei chi ti ta mai ila friendship in ṭhian na hi ziak mi te le movie milem kal thei siam thin te na an thulai mu atana an hman tangkai em te zing ami ani nge in ṭhian that na hlut na hi khawvel hmun tina dah chung nun ani. Friendship Day ron ir chhuah dan ni a hriat lar ber te zing ami chu kum sang khat zakua somthum khan Joyce Hall Hallmark cards tin tu hian rotna a siama arua hman na ang chuan ni hnih August a greeting card le thil pek te thon chhuah ani. Chumi tilar tu te zinga chuan greeting card National Association te an tela ma se an mani sumdon na promote na chauh ani thei awangin mipui lama tang thlawp na a om lova mipui ten an do dal na awangin an ti tlang thei lo ni in alang. Hemi hnu kum sang khat zakua somnga pariat ah hian World Friendship Crusade te chuan International Friendship Day hi lom an rot le ta a International Civil Organization ni in an thuken ber chu peaceful culture through friendship in ṭhian that na atanga hnamral muang emaw in ṭhian that na kal tlanga hnamral muang ti te pawh a sawi theiang. He idea hi Dr. Ramon Artemio Bracho an July ni somhnih sangkhat zakua somnga pariat khan a rot ani a ṭhiante nen Puerto Penasco Paraguay chohlui an kil ho lain an asoya a ṭhiante pawh in lo ngai tuah puin asul sutu te an lo ni ta ani. World Friendship Crusade Foundation tina an thil promote tum chu friendship in ṭhian that na le fellowship among humankind. Mihring te zinga in thliar na om gender, race le religion te dah tha a inzom na siam ti te pawh a sawi thei ang. Tichuan khawvel ram hrang hrang rem chang dan ang zelin an lawm chho ta a World Friendship Crusade te hian UN a International Friendship Day lawm ani theih nan an thlen thin a. Chuti chuanin ni somhnih pasarih July sanghnih sawm pakhata 65 session of UN General Assembly chukhawm chuan ni somthum July hi International Friendship Day a alo puang tarup ani. India ramah chuan August thla a pathian ni hmasa ber hi National Friendship Day atan hman alo ni zawk ani. Khawvel ram pumpuiah hianin Paraguay ten International Friendship Day hi an lawm hmasa bera sangkhat zakua somnga pariat July ni somthum khan an lawm a. The Beatles te hianin khawvel puma International Friendship Day lawm na kumsawm alo tlin lawm nan sangkhat zakua som ruk pasarih khan with a little help from my friend ti chu he kumsawm lawm alo nih den chen hian an ti chhuak bawk ani. Happy Friendship Day.